Numang tha lo tak neiin nula pakhat Gina chu a khum atang chuan thlansa phul kaia harin a thu chhuak nghal zawk mai. A mumang mai a ni tih a hriat chuan hahdam hmel tak chuan a thaw hak a, mahse a hahdam rei lo. A khuma a phone dah chu en zeuhin a duai chuan a tho tlai tlat. Hmanhmawh taka a khum chu thawhsan nghalin rang tak chuan a insiam a, pawnah chuan a thiante lo nghak tur chuan a tlan chhuak nghal. In nawm hmel leh nalh tak felfai bawk si kawtah chuan a thiante lo nghak chuan a ding ta ran a. Rei pawh a nghak hman lo tih chuan kar mawi leh changkang tak chu a rawn tawlh ta zal zal mai le. Gina bulah tak chuan lo dingin a chhung atang chuan a thiante pahnih chuan an lo ko va. Ani pawh chu hmanhmawh tak chuan kar lam pan chuan a tlan nghal. Kar kawngkhar chu han hawn mai chu a tum a, mahse a hawng thei ta mai lo. Min lo hawn sak lawk mai teh u a tih chuan a thiannu pakhat chuan, Lalthian, enge awmzia? Khatiang hawn dan mai mai pawh i thiam lo maw? lo tiin fiamthu te chu sawi chhun zawmin an nui ham ham a. Kar chhung a luh chiah chuan Gina chuan, In va tlai em em ve, enga tinge? tia zawtin a thiante mizia ang chiah chuan an thaw deuh ham ham a. Motor neitu nu zawk Vanessa chuan, Ka lo chhuah hmain ka nu in a tin vel buaipui turin mi a ko va, ka khawtlai phah vek alawm mawle. A la tlawm em em zui. Dollar zahnih chiah a inchhiar mawle, tia a lo chhan chuan an thiannu dang leh Blair chuan, Dollar zahnih chauh maw? A van tlawm em em, lo ti ve in Gina erawh chuan tin vel tih nana dollar zahnih, India pawisa phei chuan singkhat leh sangriat aia tam hret. An seng leh tlawm an tih chu a lo rap ru viau mai. Mahse tu tih anga lan chu a duh bik hauh lo. A thiante lakah chuan a nihna dik tak chu a thup tlat a, a ni lohna anga lan chu a tum tlat. Engtia rei nge dawt hmang chuan a nun thei ang le? Blair vek chuan vawiin chu khawi lamah nge kan vah chhuah dawn le tih chhunzawm lehin Gina chu a lo phusa leh berah chuan a tang leh ta. Khawi hmunah pawh kal ila pawi tihna ka nei lo kei chu. Nuam taka hun kan hman theih dawn phawt chuan a tha ka ti vek. Monrose ah te kal ila enge in ngaihdan a lo tih chuan a thiante pahnih chu mak tih hmel takin an inmelh a. Blair chuan engtin mawi tih? Chulai hmun te chu kalna chi ni dawn em ni? a lo ti a. Vanessa pawh chuan Ni e Gina, engtin nge chulai hmun te chu i lo sawi theih zawk a? A chi loh, a zahthlak. Chulai hmuna kal te chu ka duh hauh lo a lo ti ve bawk. In tur, in duh zawng tak tur ka rawn keng alawm. Khawi hmunah pawh kal ila a nuam vek tho vang, Gina chuan a lo la ti ham ham a. Vanessa chuan, Eng pawh ni se, kan in lamah kal mai ang u aw. Hmun dang han pan mai tur pawh ka hre lo a tih chuan an vai chuan an pawm tlang a. Vanessa te in lam pan chuan an inkhalh ta nghal. Vanessa te in an thlen a, an han thut hahdam hnu chuan Vanessa chuan Gina chu en pah chuan, Khaile, khawngaih thil rawn pai pawn chu han phawrh la, a ti a. Gina pawh chuan lungkham nei loh hmel zet chuan a sam phein ah ve rauh rauh chu a bag atang chuan rawn phawrh chhuakin, Khale, in duh tawkin han in teh u, tiin dawhkan chungah chuan intithei fe chuan a rawn nghat ri rak a. Mahse Vanessa leh Bear te chu an meng bia leh ta kawl kawl mai. Mi hausa fa, lungkham reng reng nei lo an ni bawk a. An nun chu an hmang changkangin an ei leh in duh zawng, an thawmhnaw hak leh incheina thleng chuan a man to ber ber chi a ni si a. Gina in tur lo ken ang chi pawh chu an lo ngai nep hle mai a lo ni. Vanessa chuan, Hetiang te chu in chi ni em ni? a lo tih chuan Gina chuan dawt a sawi leh ta. Ka hria lawm, a pawi ka ti khawp mai tiin a bial pahlui chu a muahphuh ta daih. Inah a lo keng a, ka induh lo avangin thla thum ngawt inah ka dah tawh. Kan inthen zui leh nghal. Tingaihna ka hre lo va, ka lo keng mai mai nih hi tiin a lo chhang a. Blair lah chuan, I tih that viau chu. Mipa lak tlak lo leh neih nei lo chu kawp reng tlak an ni lo ve, lo ti ve bawkin fiamthu thawh nan chuan an hmang zui a. A nihna lo puia lan chhuah a tum tlat avang chuan chumi ni chuan Gina chu vawihnih a mual pho der tawh a, dawt lah a sawi tam hman. An ni angin a hausa ve lo a ni tih a thianten an hriat chhuah loh nan chuan theihtawpin a inthup a, a chhungril nun erawh a hlim lo va, hlauhthawnna chuan a khat thung. Chutia hlim taka ti tia an nuih ham ham lai chuan Gina chuan dawhkana bottle chu laiin, Eng pawh ni se hei hi kan in ang e, duh ve in awm em? a lo ti var a. Mahse midang chuan an duh lo, in enah an en lo mai pawh ni lovin. Chu in tur chu an hmusit hle. Naktukah appointment ka nei hma si a, kei chu ka kal mai dawn, min hrethiam mai teh u aw tiin Blair chu a tho nawlh a. An inmang tha hnu chuan a chhuak ta daih. Gina pawh chuan, Kei pawh ka haw tawh mai ange, a tlai deuh tawh si a tih chuan a inpack tha ve nghal mawlh mawlh a. Vanessa chuan, In inthleng ka va thlah ang che aw a lo tih chuan Gina erawh chuan tul a lo ti lo. A ngai lo, a hla lem lo va, a buang bar thlak mai mai a lo ti vat a. Pawn lam boruak a lum si a, a hrehawm viau dawn lo a mi? Vanessa in a lo ti leh chuan Gina chuan, A ho lutuk, lungngai suh. Min en ta che, ke a kal hi ka mamawh ve hrim hrim tawh alawm. Vawiinah lah thil ka ei tam lutuk a, ke a kal ngei ngei ka ngai. A nih loh chuan ka thau lutuk dawn asin, lo ti ve lehin a nui lui ar ar a. Vanessa pawh chuan intihre thiam tak chuan a lo nui ve mai a, Gina pawh hmanhmawh tak chuan in atang chuan a chhuak ta. Khawlum leh Savol vul karah chuan Gina chuan ke haw chu a peih lo ngang mai. Mahse a thiannu inthlah a lo tum pawh chu a duh chuang lo. A tlawm ngaih vang nge? A inthlahrun vang nge? Khawlum lutuk kara ke a hah hnep a kal a thlan zawkna chhan dik tak chu engvang nge ni ang le? A tuk a lo nih chuan Gina te thian ho pawh chu park ah chuan thu khawmin an lo nui leh ham ham tawh a, lungkham tur an nei lem lo bawk a, nuam pawh an ti leh hle tawh mai. Chutih lai chuan Gina bag neih thar a thiante hmuh ngei tura langsar taka a dah ngei chu a thiante chuan an lo hmu ta ngei mai. Bag thar i nei ni maw? A va nalh em em ve an ti hlut a. Blair chu a phur fal. Valentino lehnghal ka brand duh ber a tih lai chuan Vanessa chu a meng zim ta san san mai. Eng emaw hmuh a nei tlat. Chutah dil chhut tak awkah chuan engatinge a man inziahna tek kha i la khai reng a, a rawn ti ta tlat mai. Gina pawh chuan hrechhuak thut ang mai chuan A nih hi, ka lo theihnghilh daih a, pawi lo, ti hian in ta rih che, ina ka haw hunah ka pawt thla mai ang, ngai pawimawh duh suh u, tiin thil dang sawi san daih chu a tum a. Mahse, Blair chuan, Chutiang ni lo, Gina, price tag ta reng kha a zahthlak alawm, i hre lo ami, mi harsa, brand tha lehna tur nei zo ve lo, it ve tho si te hian dawr atang hawh man chawiin an hawh chhuak thin a, an hman zuah an pe leh thin. Chutiang ni avang chuan a man inzihna tek kha an tan paihthlak ve a rem thin lo va a tih lai chuan Vanessa chuan, Ni e, chutiang chu thil nih dan a nia. I pawhthlak loh chuan mi rethei, brand tha awt ve si, leina tur nei zo lo chunga mawi taka lan tum ve tlat angah miin an ngai mai dawn che asin a lo ti ve bawk. Gina chuan, A nia lawm, ka hria lawm. Mahse, ka ngaipawimawh ve vak lo chutiang chu. Ina ka haw hunah ka pawt thla mai ang, lo awm ve mai mai teh se a lo tih liam leh pawt chuan Vanessa chuan, Tunah chuan park ah kan awm a, tumahin min hmu lova i van nei a nih kha. Puipuna deuhah phei chuan awm ila a zah thlak ngawt ang a lo tih leh lai chuan Blair chuan, Ina haw hun kher kher nghah a ngai hleinem khawi, bag kha keiman ka lo pawt thla ang e tih pah chuan Gina bag chu a ban thut a, Gina in ti lo tura a lo auh tuar pawh chu ngai pawimawh lovin a man inziahna tek chu a pawt thla ta pawp mai le. Engkim a buai zo ta. Vanessa leh Blair thisawi ang zawng zawng kha Gina nihna dik tak chu a ni. A thiante laka lanmawih a tum luat a, a phak lo chungin Valentino bag chu a hawh ve a. A ta, a lei ngei ni anga lantir a tum tlatna chuan buaina nasa zawkah a hnuk lut ngei dawn e. Tunah chuan bag chu a thleng thei tawhin a rinawm lo va, a lei ngei a ngai tawh dawn niin a lang. Gina chu a thinrim hle na a, a lungawi lohna chu a lan chhuah tir ngam lo. Tunah phei chuan duh aiin a kal thui tawh a, a thinrim a nih chuan a thiante hnen atang chuan zawhna a tam dawn tih a hriat avang chuan ngawih a chhuah a. A thiante laka a thinrimna leh a bag avang chuan a lungngaiin a rilru chu a hah ta hle mai bawk. A thiante bulah chuan ka u inah a lo haw tawh a, min mamawh a niang min lo text a, ka lo va haw san phawt mai ang che u ti sapin kal mai chu a tum a. Blair chuan, Gina, kan lo thlah ang che, i car i lo king bawk si lova, inthlahrung suh a lo ti vat a. A dan ngai teh bawkin Gina erawh chuan a lo duh lo leh. A thian dangte nena haw rual tur an nih thu leh an lo nghah tawh thu chu sawi lehin chhuan lam a siam leh ta. Chutah zet chuan Vanessa ngaihdan chu a ni ta hauh lo mai. Kan lo thlah ang che kan tih apiang hian i duh lo ziah, i thiante kan nih hi. Nge kan lakah hian thup i nei zawk em ni? a ti ta khawl mai. Gina erawh chu a pha nasa hle mai. Ni lo ve, chutiang a ni lo. In lakah hian dawt ka sawi ngai lo vang. Ka thian tha ber te in nih alawm tih pah chuan a thutna atang chuan rang tak chuan a tho va, Ka rawn be leh vat dawn cheu a nia tiin hmanhmawh tak chuan chulai hmun chu a kalsan ta nghal. Vanessa leh Blair te chu an ngaih a tha ta tlat lo. Kan lakah hian eng emaw tak thup a nei a ni. Kan hre chhuak ngei tur a ni bawk tiin zui ruk chu an tum ta. A hmasa bera an hmuh chu Gina car chu a ni. Gina chuan car chu a lo king ve reng. Mahse a thiante lakah chuan a car chu a man a tlawmin a changkang lo viau a ni mahna. Chuvang chuan a thiante chu a hmuh tir ngam lo a lo ni. Gina a car a a lut lai an hmuh chuan Vanessa leh Blair te pawh chuan mak an ti a, thil dang hriat berh tur inthup dang a awm ngei chu ringin an awm zui ta nghal. Gina thuruk dang chu reilote ah chuan a lo lang leh ta. Gina chuan an in chu lungngai takin a thleng a, Engtin nge bag chu ka tih tak ang tiin a rilru chu a hah kher mai. Kawngkhar chu hawn a tum a. Mahse chu in chu a tira kan hmuh in nawm hmel leh changkang tak a thiante a lo nghah ziah thinna in kha a ni ta hauh lo mai. Enge awmzia kan hrethiam em le? Gina hian an in chu a zahpui avangin a thiante chuan hmu lo se a duh a, an thenawm maia in tha tak chu an in anga an ngaih theih nan chumi in kawtah chuan a thiante chu nitin a lo nghak thin a. A thianten thlah an tum pawha a duh ngai miah lohna chhan pawh chu chu tho chu a lo ni. Gina in an in kawngkhar a hawn dawn lai tak chuan Vanessa leh Bear te chu an rawn lang ta chiah mai le. Ring tha leng luang takin Vanessa chuan, Kan hre chhuak tawh che. Kan lakah thil tam tak thupin dawtin i lo nung thin tih kan rawn hre ta chiah mai. Mi rethei, dawt sawi hmang bawk si, kan zinga tel ve tur hi i lo ni hauh lo, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. A thin chu a rim hmel kher mai. Blair pawh chuan, Thil in tur te, bag man inziahna tek a bag atanga a pawh thlak duh miah loh dan te, engtin nge engmah kan lo hriat loh theih zawk a lo ti ve bawk. Gina chuan, Min lo ngaithla lawk teh u, ka sawi fiah a tih mek lai chuan Vanessa chuan, Kha in kha tute in nge kan lo lam ziah thinna che kha a ti ram leh ta hmak mai. Gina chuan, Ni e, a pawi ka ti khawp mai, kha in kha midang in a ni a, tiin a ngawi det a. Lo tawng chhuak lehin thian ka ni a, mahse ka nihna dik tak inhriat chuan min hmuhsit ka hlau a, min kawm duh tawh loh ka hlau bawk a ni, a lo tih leh chuan Vanessa chuan, A dik chiah, tun atang hian kan thian i ni tawh lo nghal. Dawizep, mahni nih lohna anga lan tum, rethei, taw thei bawk si, a lo ti leh ta hmak. Chutah zet chuan Gina pawh a thinrim ve ta. Thian tha tak niin ka lo ngai thin cheu a, in lakah theihtawp ka chhuah thin. Mahse, mi rapthlak tak in lo ni tih tunah ka hre chiah. In thin atang min nawr chhuak lo mah ula, in lak atang hian ka inthiar flim tho tho ang, a lo ti ve ta a. Vanessa te kal liam hnu chuan Gina chu a inngaihtuah nasa ta mai. Vanessa in a tawngkhum dan, rethei, dawizep, dawheh a tih te chuan a rilru tina viau mah se a nihna dik tak a ni tih chu a hria a, a chan tawk chiah ni chuan a hre bawk. A nih lohna anga lan chhuah a tum avanga a rilru leh thinlungin a tawrh nasat zia te, a thianten an hre chhuak ang tih hlau reng reng a, rilru hreawm reng reng a hun a hman te, a tlin lo chung chung a thiante neih ang neih ve a tum avanga a chhungte a tihbuai nasat zia leh ama sumkhawl sa ve pawh ka hnih khat chhung leka a hman ral dan te a ngaihtuah chuan a inchhir ta ngawih ngawih mai. Tunah lah Valentino bag man to u chhuak tak chu a thleng let thei dawn em tih pawh hre lovin a khai mek a ni. Engtin nge a tih tak zel ang le? Vanessa te kal liam ta pawh chuan Gina te veng chu rang taka tlan chhuahsan tum chuan car ah chuan rang takin an lut a. Mahse an car chu a nung thei ta reng reng lo mai. Blair lah chuan helai hmunah hian kan ta ngawt thei lo, a bal si, a tawp si, tlan vat rawh, ka panic attack a chhuak dawn tih te chuan a lo tur ve sek. Theihtawp chhuah tih nun a tum pawh chuan Vanessa chuan a car chu a ti nung thei ta hauh lo mai. Vanessa chuan Uber chu koh mai tum chuan a phone chu an la kang a, mahse a credit card chu hman theih a nih tawh loh thu chu a phone ah chuan a lo inziak kulh mai si, a awmzia reng reng a hre lo. Blair lah chu a mang ang tawh, tap tuau chuan. I nu phone mai ta che, a lo ti a. Vanessa chuan a nu chu a be ta. Thil awmzia zawng zawng chu hrilhin eng nge a awmzia tih chuan a zawt nghal zung zung. Ani pawh chu a mang ang ve ta a ni. Vanessa nu lah chuan, Lo hahdam phawt teh Bawihi, ka lo hrilh theihnghilh daih mai che a. Tunah chuan puitling i lo ni ve ta a, i pa nen remruat dawnin tunah chuan nangma thawh chhuah ngeiin nung ve tawh la kan ti a, i credit card te pawh kan ti tawp alawm. Ke in lo haw ve phawt mai rawh le, a lo ti sam et mai si. Tunah chuan duhthlan tur an nei ta lo. Peih lovin hreh hle mah se, ke chuan an haw dun ta ṭaih ṭaih mai le. A nu leh pa thawhchhuah hmangin nuam takin Vanessa chuan hun a hmang thin a. A nu leh pa hausakna chu hmachhuanin nuam tin reng a nei bawk. Chu chu a tur ve rengah ngaiin amah aia dinhmun hniam zawk te chu a hmu chhit fo va. Amah kut ke ngeia ding tur a tih a nih takah chuan engmah reng neih a lo nei lo. Mi rethei, a hmuhsit em em te ai mahin a dinhmun chu a lo hniam zawk daih mai a lo ni. Chutiangin Gina pawh a dinhmun hre lovin mi hmuh a lanmawi a tum luat a, a nihna ai sangin a khawsa a, a inhriat chhuah meuh chuan a lo tlai titih hman der a nih kha. A mamawh miah loh a bag avang ringawt pawhin sum leh pai tam tak ba a insiam a, engemaw chen chu a rawlh a ngai ngei ang le. Harh chhuah loh tawp ai chuan tlai deuh mah se harh chhuah hrim hrim chu a tha tho mai. Vanessa leh Gina te atang hian thalai te hian zir tur kan ngah hle in a lang. Mahni nih lohna anga lan chhuah kan tum nasat lutuk avang hian kan nu leh pa te lu kan ti hai fo thin tih kan hriat a pawimawh a. Tu lovah leiba kan insiam fo bawk. Hreawm hmasaka nawmsak aiin nawmsak hmasak kan duhna hian kan nih tur min nih tir pha lo fo va. Thian kan kawm chungchangah pawh kan khawsak milpui kan than thiam fo a tul bawk a ni tih Gina nun atang hian a chiang awm e. He video ah hian sawi belh teuh tur a awm na a, video te a sei lutuk loh nan duh tawk leh phawt mai ila. Ngaithla tute, in zavaiin zan hun hman nuam leh vek ule.